Awle, hei Leisekawt Vision, Leisekawt YouTube channel te lo thlir thin teh hmasa in lawmthu ka rawn sawi hmasa leh a ni. Chibai ka rawn buk leh vek cheu a, tun tumah hian opinion poll inthlanpui kan hmachhawn tur atana Tuichang South Block bik opinion poll kan lak khaikhawmna kan nei ang te kha kan rawn ti a. I hmasa in Tuichang South Block bik kha han sawi nawn leh thuak thuak ta ila kan kal chinah khan Tuichang South Block huam chhungah hian khua hi pakhua kan awm a, ih chutah chuan aw a khaw hming kha han sawi dam dam ta ila. Khawhai hi in zaruk an nia, Tuichang South Block ah chuan a lian ber an nia, vote hi sangkhat zariat sawmruk vel bawr an awm a, Sialhawk hi in 120 a nia. Tah chuan voter hi 1000 zasarih 18 a awm bawk a ni. Chuan tlangpui hi in 75 vel bawr an inti bawk a, voter hi 560 vel bawr a awm bawk a. Chuan chalrang hi an lian leh deuh a, in 60 vel awmah voter hi 550 vel bawr an awm a. New chalrang a ni leh a, tah hian in 40 ah hian voter hi 560 Vel bawr kan ni e an ti bawk a, Lungtan hi in 120 an ni a, voter hi 460 vel bawr an awm bawk a ni. Vangtlang hi in 200 an ni a, vote 380 vel bawr a ni bawk a. Riangte hi in 97 an inti a, chutah chuan vote 300 vel bawr a awm bawk a. Tlangmawi hi an te ber a, in 45 an ni a, voter hi 70 vel bawr an awm bawk ta a ni. Chuan Tuichangsa Block Khuam chhung bik a vote in awm zat a kha in 1150 zet, 1150, 1160 vel bawr a ni ta. Voter hi kan han total danah chuan i a dik thap e kan tih loh, kan tihna a ni lo va, anmahni sawi dan atang khan a vel bawr an tih deuh zel avang khan i voter hi 6558 vel bawr kha kan record dan chu a lo ni ta. Tichuan, Tuichang South Block sa South Block huam chhunga ih mi hrang hrang kan han zawh kha kan kal dan kha kan hriang a, eh mi fe rem tawh te a lo nih thin avang khan ni khatah khaw hnih khaw thum te kan kal a, khatiang a nih avang khanin mi kha zawh tur kha duhthusam in an tam lo a, kan hmuh remchan dan ang ang kha kan inzawh pawp pawp kha a ni ta. Tichuan, mi 360 370 vel bawr kan zawt a, i khang ang khan a total kan han belh khawmah chuan mnf sawrkar ring a ram pum huap inthlana mnf sawrkar ring kha mi 91 an awm a, zpm sawrkar ring kha mi 155 an awm bawk a, tichuan I hre lo, sawrkar tur awm ang pawh ngaihtuah thiam chiah lo hre lo kha mi 700 in awm a, sawrkar in tlawm siam ring kha mi 14 an awm bawk a ni. I zpm emaw mnf emaw an sawrkar ang tih ring kha mi pahnih an awm bawk a, kha kha kan han zawh chin atanga kan han total khawm dan chu ni a, mi 369 kan zawh ah kha kha i kan han khaikhawm theih dan chu ni ta, a percent zawng kha chuanin i aw han sawi ve leh ta le mnf ring kha 24 Point paruk vel an ni ta a, zpm ring kha 142 vel bawrin an ring a, hre lo hi 28 an awm a, in sorkar in tlawm siam kha 3 leh tih an awm a, chuan mnf amaw zpm amaw an sorkar ang tih kha bial bial Point panga pali tih vel bawr lek an ni ta a ni kha kha i a percent zawnga kan han dah chhuah theih chu lo ni ta. Chu helai kan result Tuichang South bik bikah khanin kha i kha kha a vote thlak tlak dan chu lo ni ta kan opinion poll kha i lo en ve vek ang a. Tuna in lak danah hi chuan a member pawh voter kha an la kim lo hle mai a, amaherawhchu Khami kan hmuh chhun ang angah khan an rawn chhanna atang khan hemi ih kan bial keimahni bial sub block bik te kha chu hriat theih ruak turah chuan an ngai ta ila kim lo hle mai ila ih khami nih kha chuan tuna a lan danah chuan zpm kha chu an han sang fal ang reng viau mai a rin ai tak chuan a zawng zawng phei chu ni hauh lo ang a amaherawhchu tuna a dinhmunah hi chuan zpm hi chu Hma chuan sawn viau lo maw ka ti. Neutral Neutral side nei kan tih ho hi enge i i lo ngaihtuah dan chuan i ngaihdan ni ve hrim hrim neutral side. Tunhma chuan party a awmna te pawh chu kan lo nei ve tawh tho thin a, tunah tak hi chuan hei kum sawm vel mla term hnih ang vel chu ka neutral ve ta a, chutah chuan rinai hian neutral nih ngam chu har ang reng. Chuvang chuan tuna kan awm dan takah hi chuan neutral si amaherawh chu hetah side bik neih loh thlawt kha chuan a theih loh ta. Party kan zu hmuh zingah khan ih tunah party pathum lian zual Mizoramah chuan an awm ta. Hetah hian kan duh ber kha side ve mai la amaherawh chu kha ih party ah khan enrollment lo ila kha party khan min rawn thunun ve lo sela ih Thil engkimah i ti mai ang. Kan duh dan te kan ngaih dan te kan sawi naah khan min dal lo sela kha neutral na khan. Hei opinion poll kan lak a inzuat kual ta. Kohhran upa thenkhat te, kohhrana inhmang deuh upa ni lem lo thenkhat te, tin sorkar hnathawk te pawn ngaihdan keni chu ngaihdan nei ve thei kan ni lo ti te mi lo chhang an awm a ni. Kan video ah khan kha tam tak phei chu kan ti lang duh lo va, ih khatiang kha a ni ta. Kan politic hi a dik chiah lo vang hian entir nan sorkar hnathawk te pawh ih an awmna hmun atang khan kha mi party chakna engtir nan group president nen te khan lo inmil chiah lo ta ang ni se sorkar hnathawk pa kha. Kha kha party chakna hmang khan ih an awmna hmun te an post khan an sawn sak thin avang hian neutral te aw sorkar hnathawk khan Side lam neih kha a har an ti em em mai ni, an ngam lo a. Amaherawhchu chu an duh zawng an sawi ve kha chu thiam tho lo a ni chu ka ti. Aw, an mimal zalen na maw? Aw, a lai kha chu. Duhthusam ah hi chuan mipuite hi party hian min control lo sela, kan politician ho te pawn an politic khelh kan han tih ah pawh hian hetah an bial chhung an lo kal duh kher a nih pawn Ih tian platform ah vangtlang ah ih public meeting ang maw tiang hian ti tawp mai se hetia khawchhung in tin a han luh vel emaw tiang hi awm lo se mipui pawh khan khatiang khan ih kan pawl lam tia lo huaihawt vak teh chiam lo khan heta NGO te emaw eng emaw ih rawn base kha chu a nei tur kha chuan awm maiin a rinawm a khalai atang khan mipui Vangtlang hmun atang hian thil sawi tawp mai sela, a bik thil emaw, khami inchhungkaw bik tan chutiang khatiang lampang kha awm lo se, mipui pawn kha pawh kha lo beisei lo bawk ila, an policy kha rawn zuar tawp mai sela, chu chu tha kan tih tih kha vote mai ila, ih chuan tuna an sawi fo ang khan an that loh leh kan thlak leh mai anga, khatiang zawng khan a mipui khan kan party nia tia lo tan hlur kha nei ta chuang lo ila, an thusawi leh an awm dan a zirah khan teh tatna kha hmang ta mai ila, ih tih kha kan nunphungah chuan thil harsa deuh ni mah se duhthusam-ah chuan niin ka hria. A pawimawh khawp mai khalai ta. Chutiang ti thei tur pawh chuan tunah hian a pawimawh chu ti thei loh tawp chu ni lo ta. Mipui hian rilru hi siam ila maw i neutral ngam vek ta ila kan sawi ang chiah khan chutiang chuan an rawn kalpui mai ang campaign ah i a candidate te pawn. Tunah hian neutral chu an awm lutuk a, neutral pa kha a tak takah chuan party-a i Awm ai khan a hre thei bik kher lo mai thei khalai kha maw i eng emaw emotion ve deuh in tih phur tawn kual velna mai mai hi chu a ni ve deuh tho party kan awm tam tak hi chu a hlawkna pawh va tel chiah lem lo nuam tih vang te leh hetia ah han inkawm ho nuam tih vang te pawha party awm ta mai mai pawh hi a awm theiin ka ring ka rin danin maw. Tin i eng emaw mahni tlang hma hai deuh dana Ka tih fuh vaih chuan ka kang ve deuh mai thei a tih beisei a tel pawh an awm ang a tawh. Chulai chuan a nawlpuiah chuan a ih a tlangpuiah thu ah chuan ti teh ang neutral ngam vek tur hian mipui hi ih rilru hi pe thei la tih hi kan ngaihtuahna ni theuh se a duhawm khawp. Kohhran hei MPF duh dan pawh hi a niin ka hria kei chu kei ka hriat ve danah hi chuan MPF pawh hian party ruih chilh lo ila party tan bik nei loin mi tha ram hmangaihtu tih hian rawn zawrh dan thin a nia mahse MPF pawh hi hei ni e an hmalakna chu helam zawng hi chuan a kawt a kawt chak lo ve khawp mai chuan ka hre tawh maw ih a mipui hian kan va tawiawm tha lo ve khawp hian ka hria. MPF Thu chhuah chu tha lutuk a, mipui lam bawk hi kei chu ka inhnem a ni, dik tak chuan. Mipui hian hma an sawn duh lo. Mipui kha nih tho rual khan maw? Hetah mipui kha a hmawr bawktu thuneitu kan nih lo vang tak khan thuneitu in a tih duh a tih ngam bawk chuan mipui hi chu vawikhat kan risk fuh hlauh chuan hotuten ih mi pakhat hi tunin ih CM a thlang ta lawk ta ila chu chuan dan ang takin Mizoram mipui hi i min han kai hruai se. A dik a, min han kai hruai sela chu party a awm hi a tha lo te han ti sela, chutiang chuan kan ram chu kan tha nghal sawtin a rinawm a ni. Chuan i kan video hrang hrang opinion poll kan lakna comment ah khan a pumpui thu ah zpm. Lam entu kan tam deuh nge a ni, zpm support a tam fal nalh a, mnf lam khan rawn awm bawk a, comment section lam atang kha chuanin kan video comment section atang kha chuan zpm khan chak leh bawk ta a ni, a lan dan mai ah chuan. Tichuan comment thenkhatah khan ah enge i rin dan, sawrkar tura i rin dan tih zawt lovin sawrkar tura enge i duh tiang te kha han zawt la tih te kha a awm a, ih a dik tak chuanin Mipuite kan ngaihdan pawh sawi ngam tha mang tawh lovin rahbeng kan awm mek a ni a, kan duh phei chu kan sawi lang ngam lo nasa lehzual a ni. He rin dan pawh hi kan sawi ngam tawk tawk a ni tawh a, chutiang dinhmunah chuan kan ram mipuite hi kan politicians te hian tiang hian min sawp mek a ni a, chuvangin mipuite hi kan harh a hun hle mai a. Kan han sawi lam tak ang khan neutral ngam a pawimawh hle a, neutral han tih khan ngaihdan neih loh tur lam ni lovin party a awm bikna nei lem lo khan kan duh duh zalen taka a tha kan zawn theihna turin thinlung dik puiin neutral ngam hlawmin ang kan ram hi kan siam tha ngeiin a rinawm a ni. Khati zawng kha kan han thlir let Thuak thuak theih dan chu ni mai sela, in zavaiin thlirtute hmang tha vek u le. Leisekawr, Leisekawr, Leisekawr.